Zofate chhanchhuahna camping chhawng sarihna hun hnuhnung ber chu kan lo hmang leh ta reng mai a. Tichuan hei tun hunah hian Frederick-a eh nu kan speaker Frederick-a nu Pi Zuali nen hun kan nei thei hlauh mai a. Tichuan hei he camping ah hianin camper sangin a rawn lut a, ah engtiang nge camper sanga a lo luh dan mai hi eh kan zawhna kan han nei lawk ang e. Nia eng pawh ni se a hmasa berin Pathian ropuina atan ni se kan duh a. Tichuan hei helai hmuna ka rawn luh na chhan pawh hi he camping ropui tak mai hi kan hmu ngai lo leh kan hriat ngai lo khawvelah pawh la awm ngai lo nia kan hriat khawvelah pawh han tila Zoramah hian tiang hun hi a la awm ngai hi kan hre lova chuvangin ah a lut lo nih hi ka hre em em a ka hlau em em a marawh chu duh ang ten kan lut hma thei lova hei chhawng sarih naah hianin ka rawn lut ve hram a ni e. Taksa leh thlarau chakna atan tiin ka rawn lut ve a ni e. Awle, a va lawmawm ve. Tichuan a nih Frederick-a hi engtiangin nge in lo enkawl chhoh dan te leh a rawngbawlna te in lo tanpui chhoh dan te kim chang zawkin min hrilh thei ngem le? Hrilh thei e. Amaherawh chu a vai chuan sawi dawn ila hun ten min daih dawn lova. Chuvangin a tlangpui han sawi ila, naupang te an nih lai te pawh hianin ni e, khawsak harsa tak mai inhlawhfa chawp te kan ni a, amarawh chu hei nu te pawhina tam tak chuan kan ti ang a, keimah pawhina ka tih chho dan a ni a, chhung inkhawm te hi hman harsat hun tam tak te a lo awm thin a, khatiang karah pawh khanin ih. Hei ah room ah te kan lut a, an lu chungah kut nghat ten ka tawngtai sak thin a, tichuan kan ah mut hun peng te hianin ah mal te hi kan insawm mawlh mawlh thin a ni, an hma lam hun a enna atan leh Pathian malsawmna te hi kan hlan mawlh mawlh thin a. Tin, ka lo buai a, ka lo theihnghilh te, ka lo chau deuh chang te pawh awm thin a, chutih hunah pawh nu mal min sawm rawh an ti thin a, an unau hi pahnih an nia, ka malsawmna hi an duh em em a ti chuan mal ka sawm thin a ni. Tichuan ih sawi zel ta ila, ah Pathian zarah ah an naupan lai pawh hianin ih keimah rawngbawlna ti mai ang heng ah Pathian kan rinna kawngah te pawh hian nasa deuh hian min pui a naupang teh e ti lo hianin an ni unau te hianin ah ah theih tawpin ka inkhawm lo te mi zinga thenrual te zinga ka tel thei lo te hi hlau em em mai a amarawh chu ih chhungkua harsatna avang te pawhin duh angin kan tel thei thin lo va amaherawh chu Pathian kan belh tlat leh Pathian kan auh tlat na rah hi a ni hi ka ti lo thei lo va. Tin an lo veirawl chho va, ani pawh theih tawp a Pathian kan auhna leh Pathian mal kan sawh Pathian malsawmna kan hlanna kha ih a rawn lang chhuak a ti khanin ih a rawn Pathian ngai lo thei lo leh Pathian duh lo thei lo Pathian mamawh ngawih ngawih Pathian tel lo a nung thei lo dinhmunah khanin a rawn ding chho ta nih hian ka hria a tichuan a rawnga han bawl chho tan dawn te lehlamah Pathian lama ke en pen a an tlan chho dah tan te kha a Bible chang te hi a hre lo ve em em a tihian kei hi khawlai ka len dawn tak ngial pawh hianin nu pawn lam atang hianin khawlai atang hian mite Pathian thu a va hrilh a tikhanin Ih, eng eng emaw ni thiante nen an lo va insering a, khatah pawh khanin nu Bible chang chumi khami lai chu khawi ziak ah nge awm ania min rawn hrilh a, ka leng tur te hi kawt lam atang te kawngka ka kal tawh hnu daih ka tlan kir leh a ti khanin ih Bible chang te ka ka zawng a, hmanhmawh deuh deuh hian ka hrilh thin a tikhanin ih tunah hi chuanin amah hi ka rawn ka rawn tawh zawk a, ka hrilh ka hrilh eh min hrilh leh tawh fo zawk thin a. Ka hriat lohna lai chang te bung leh chang te hi ka zawt fo tawh a, a han pen tan tir ve te kha chu theih tawp hianin Bible chang a awmna lai a bung leh chang hi ka hrilh ve nasa thin a, tihian tunah chuanin amah hian min pui let leh nasa tawh em em a, tin heng a rawn bawlna kawngah te mi tam tak ten theih tawpin an lo tawngtai pui a. Enge ni tisa leh thlarauva ih hmangaihtu khawngaihtu a ngah em em a ih a kan sawi lo thei lo dotu te eptu te tam tak an awm tih hi chu kan hai lo amaherawh chu ih mi ten thei tawpin Pathian hnenah an dinpui a an kurpui a ei a dam lo leh ei in tur an pe a hmangaihtu leh ih duhsaktu nu leh pa a ngah em em a ni. Chhungkaw tan leh kan tu leh fate tana chhungkaw nu kan nih pawimawhna te tlem azawng min han sawi sak thei em le? Ni e, tlem azawng nia kan sawi anga kan sawi vek seng chuang lo vang a, amaherawh chu ih nu te hi kan pawimawh em em a, chhungkua nu leh pa kan pawimawh zia chu nu leh pa tam tak ten chhungtinah kan hria ang a, amaherawh chu hei kan fapa Frederick-a'n a lo sawi tawh ang hianin Chhungkaw tana mi chak an awm a pawimawh a ti a, ih ah kan tu emaw kan fate emaw kan pasal te avang emaw pawha ih eng nge chhungkua harsatna kan lo nei a, eng eng emaw buaina kan lo neih pawh hianin ih theih tawp a nu te kan tawngtai a Pathian kan bel tlat hi a pawimawh hle in ka hria a, tichuan nu ten ih eng nge kan fate tana. Kan pasal te tana thei tawpa kan puna kan tliahpui mai lova ih thei tawpa Pathian hnena kan kun chuan harh chhuah hun din chhuah hun hi a awm ngei ngei in ka hria a chu chu kan sawi duh ni e. A nih leh mi hian Frederick-a hi mi special emaw Pathian bel ruat tih te in an sawi thin a hei hi eng nge i ngaihdan le? A. Kei chu han sawi bawl bawl mai ila, Pathian bel ruat han tih teh ngawt turah hi chuanin ih ka tih lo va, ih entir nan kan sawi anga tirhkoh pawla han ti ila, tirhkoh pawla pawh la ni lo kha mi lai khan tlangval pawla ti ila, tlangval pawla kha ih ringtute ti duh dah tu a ni, ringtute sawi sa tu a ni, ringtute ti duh dah turin Damaska khaw dai eng nge ni a zinna kawngah khanin Damaska khaw daia engin a chhun thung a, a duh vang reng leh a mamawh vang reng pawh ni lo, Pathian a zawn vang reng pawh ni lovin Pathianin ih engin a chhun thung a, loh theih lovin a rawngbawltu turin a hmang a ni a. He kan fapa Frederick Lalrindika erawh hi chu ka ti ve tlat a ni. Ih an tet laiin naupang te a nih laiin thei tawpin Pathian hnenah kan hlan a, ih ka lo sawi tawh ang khanin an lu chungah kut nghatin kan tawng ka tawngtai sak a, mal ka sawm thin a, an lo puitlin hnua an nun kawng tluan theih nan mal ka sawm thin a, tichuan an lo puitling a, Pathian mamawhna leh Pathian duhna ih Pathian ngai lo thei lo dinhmunah an rawn ding a, khatiang na nana a lo nih kha chuanin Pathian tan hian hman loh theih loh a ni a, Pathian kar che lo thei lo a ni, chuvangin Pathian Paula nen chuanin an inlet thawk niin ka hria an nun hi. Aw, a nih leh inchhungkua chanchin hi tlem azawng min hrilh thei em? Khawi vengah nge in awm le? Aw, hrilh thei e. Tun hma zawng zawng chuan ramhlun nawt ah hian kan awm a, in leh lo kan neih lohna mahni sela, mahni veng leh khua ang tluk hianin kan ngaina a, mihring te kan ngaina a, a leilung te pawh kan ngaina em em a. Amaherawh chu Lalpa hruaina leh Lalpa malsawmna dawngin hemi Upper Republic ih vengah hianin Lalpan in min pe a, tichuan tunah hian Upper Republic ah kan awm mek a, tin kan chhungkua hi ih fa pahnih kan nei a, ih Frederick Lalrindika hi upa zawk a ni a, a nau Matthew Lalrinfela tunah hian Pathian malsawmna dawngin sipaia regiment ah ih atanga tunah hianin ih. Hei eng emaw chen chu Pathian zarah a service ve tawh a, tin a pa nen hian inah kan awm a, fate tana lo tawngtai leh fate tana ding hi ih leh inleng te awm ang ang te lo chhawn te hi kan hna a ni mai. Hei hi Pathian malsawmna kan dawnna ropui tak a niin kan hria, kan lawm em em a, Pathian hnenah pawh lawmthu tam takin kan sawi thin a ni. Tichuan. Ih a hun lo kal zel turah pawh thei tawpa min dinpui hi kan duh em em a, keini pawhin thei tawpin ih a rawngbawlna te um zaiin ih va chhui thei lo mai ila, va zui thei lo mai ila thei tawpin in lamah hian a pa nen hian kan lo tawngtai sak ve thin a ni. Tichuan a hun lo kal zel tur atan pawha thei tawpa min dinpui a Pathian hminga. Ih ke in pe a ke a ke penna ah ih chak zawk a pen zel theihna tura in tawiawmna leh in duhsakna ka rawn ngen nghal bawk a ni e. Ka lawm e. Awle, Pi Zuali chungah kan lawm tak meuh mai ni kan lawm e.